Aw Aite Vanchawng a ni. Ani hi hemi Zo track ah hian hruaitute zing ami nia tui em em mai a. Hei tilai puk hi i lut tawh reng reng em? Aw ka vawi vawi khat chu ka rawn lut tawh. Enge eng angin nge i hmuh? A tough ra khawm a technical bawk a maw? I han uai thlak khan uai thla pawh chumi hnuah tui kha a rawn nghal phawt ang maw chumi kawng chin vel chu kawng chin chin atang chuan khan an phei det kha kan pin nghal ta maw fit sawm vel thu kha tui kha an ta chu chu enge a hleuh thei bawk si lo ta ni chuan enge mah chep te fit khat aiin sau hret ang chiah kan phei ta maw bang leh bang rin chhanin chuan kan han phei leh kha tui kha a rawn phai hle chumi hnuah khan kan uai thla leh ta maw hetiang Tiang chhuk thla, tiang kan chhuk thla, tiang zawl a step ang deuh hi ni mai, puk chhung awm dan chu maw? A puk chhung chu thim bia vang a tawrh. Aw thim khawp mai aw, bak an tam bawk a maw? Kan zingah hianin a lu tawh chu tam zawk an ni tawrh, a dik tawrh. Aw, mi 22 kan lut a maw? Anah khan puk pawh kan zawng rei khawp mai, dar hnih velin kan lut kan luh chhuah chuan kan thim pawn a pawn kan chhuah chu a maw? Aw aw aw. A chhungah in awm rei ni maw? Aw awm rei ve tho bakah dar hnih kan lut a kan lut tlai bawk a maw? Puk kha sawn lampang a rah leh lampang kan zawng a leh lampang kan lo nge puk awmna kan hrelo puk kan zawng aw kan zawng rei bawk a maw? Ani hi Ruth-i a ni, Melthum nula a ni a, i lut tawh tawh? Aw lut tawh. A hahthlak em? Hahthlak ve tho mai aw. Engtikah nge i luh? Ni kum engtik lai chiah nge ka hre tawh lo. Aw eng ang eng club angin nge in luh? Aw hemi bi Zotrek. Zotrek ah hian maw? E ni tak chu. Zotrek ah hian i telna rei tawh ni maw? Ni kum atang khan ka tel. Ani le puk dang a i lut tawh hrim hrim em? Khuang cher puk a ni mai. E a nuam i ti ve hrim hrim a ni maw? Aw nuam ti. Awle. Janet-i ani hi Mission Vengthlang nula a ni. I lut tawh em kha? Lut lo, ka vei khat duhna tur. E puk hrim hrim hi i lut tawh em? Aw lut tawh. E khawi khawi puk te nge i luh tawh? Hmuifanga khur chhe puk leh Khuangcher puk leh Chialpari puk. Phawngpui tlang. Helai puk hi a chanchin hi hre ve tawh thin ri hrim hrim em? A la hre lo. Tuna i Zotrek hian lut dawn an tia chuan briefing ah te khan ka kal ve a chuan ka hre ve tan chauh. I huphurh em? Huphurh lo ve. Tikhuanah kan chho va, an thahnem khawp mai a, kan sawi tawh ang khan member hi 30 zen zawn kan ni a. Tichuan kan chhak lawkah hian ah a puk luh tan tirna tur chu a awm tawh a, kan thian thenkhat te phei chu tunah hian a hmun an thleng tawh a ni. Puk ko tlang awm dan vel te uluk deuh takin ka han bel chiang ang a, tichuan hmanhmawh lutuk lovin fimkhur tak siin puk chhung awm dan te explore kan tum a ni. He puk hi kan sawi tak ang khan Nine Adventure Club tena han luh chhuah ni vangin Pakaw puk tih hming a pu a, a vawiinah hian thalai engemaw zat nen ti hian an luh chhuak dawn a ni. Ka bula mi hi Pu Moses a ni a, an hemi Zotrek Adventure Club ah hian advisor a ni. Hei a hau tak khawp mai a, tiang senso vel hi engtin nge in tih le? Aw, a senso vel hi i KC Face Pack an tia tunlai lar khawp mai a tiang. Hemi chhinga veng ami in kha sponsor min pe a, tin chubakah T Tyre Works i hun thar veng ami khuan in sponsor min pe bawk a, pawisa thahnem tawk tak an pahnih chungah kan lawm khawp mai Zotrek. Hmingin kan lawm lawm thu kan sawi tak tak a ni. Aw ni le, tihian Zotrek hianin enge ni program te in nei leh dawn hemi zawh ah hian? Aw hemi zawh ah hianin i kham ropui an ti a, Kolasib ah khuan kham ropui tak mai awm a, chu chu zuk explore kan tum a ni, riak chhuakin. Tichuan hei helai hi a puk kan luh thlakna tur cotton tir chu kan thleng that thla ta reng mai a, helai atang hian a bir thla nget ngawt khawp mai, han hawi thlai la a thim nghal ruih mai ni. Tichuan Hetah hianin lung leh lung bang inkarah kawr thuk tak tah hian a chho zui mai a, khi lai deuh atang khian a kawr hi a intan tih hriat theih a. Tichuan mual pakhat tan a chhuk thla a, he lamah hian mual dang a awm bawk a, mual leh mual kara tui lut zawng zawng hi tah hian a chhuk thla thin a ni. Tichuan fur lai phei chuan helai hi Kawr thuk tak a ni ringawt mai a, tin a tui hna hi a tha em em a, a chhak lamah khian mihring in a han thli bawlhhlawh tu tur pakhat mah awm an awm lo va, a chhunga tui luang hrim hrim hi tui thianghlim tak a ni vek a ni. Tin, a puk pawn lang deuhah hian bak erawh chu a chung lam leh a hnuai lampangah kawngpui an lamah khuan eng emaw zat an awm ve thin bawk a, amaherawhchu mihring kan pung chho zel a, tin heti lai puk hi lut an awm ve zeuh zeuh reng bawk avangin bak erawh hi chu an tlem ve tial tial niin hriat a ni a, eng pawh nise helai atang hian Mumal takin fimkhur takin kan lut thla phawt ang a, heta tang hian kan han phei deuh ang a, puk kha lo thim vek tawh dawn a, puk te reuh te tiang khan lo thim phei vek tawh dawn a, light nen inchhit phei a ngai dawn a, tichuan leng kir kha lo awm ang a, chungah te chuan fimkhur taka chhuk thla zelin thenah phei chuan tui ban pil pil dai phei ngai te pawh a awm a, hleuh theih lawi si loh chep tak lung leh lung inkar chep tak si ah a nem a innem kal te ngai dawn a ni, khatiang khan helai hian kan lut phei dawn a ni a. Hei, kan phur tlang khawp mai a, eng emaw zat hi chu la lut ngai reng reng lo vawikhat luhna tur te a ni a. Tin, helai hmun hi lut chiah lovin adventure team te hruaiin tun hma lam khan ka lo kal tawh a, TV lamah te pawh kan lo ti chhuak tawh a. Amaherawh chu a video te kan lo dah tha lo va, tun tumah hian hetianga report siamna remchang tak Zotrek hovin a min buatsaih sak hi a lawmawm hle mai a, mipui pawn hmuhnawm in tih ngei kan ring a ni. Aw tilai hian hrui sei tak tunah hian vawrh thla mek a, hei hi ani hi hriat a ni a. Hriata hi adventure lama experience nei tak a ni. An club ah pawh hian secretary a ni mek a, helai hian thingkung nghet tha tak a awm a, helai hian hrui hmawr lehlam hi an suih a, chuan a pit mai lohna turin mumal takin a suih dan te pawh hi kal hmang awmze nei tak a ni vek mai a. Helai hian Bilei an vuah leh dawn a ni. Kan kal tawh hmasa lama Lalpa hlim taka min ven angin min ven leh turin kut ropui ka rawn hlan a. Puk chhunga thil mawi tak tak, thil ropui tak tak kan hmuh te hi nangmah ropui zia kan hriat chhuah nan Lalpa min siam sak la. Tin Lalpa, thil dang leh zel, Lalpa i ropuina maw chhuak leh thei turin chakna thar min pe zel turin i kut ropui ka rawn hlan e. Chu chunga saw in i fapa i sawmin ka rawn dil e. A tawn tir chu kan lut thla ta, helai hi leng kir sang tak mai a ni, leng kir sang takah ti hian hrui ngan in Uai thla hnuai hi dai ruih mai a ni. Tunah hian kan awmna lai hmun hi nuam tak a ni. Puk boruak dai ruihah tunah hian kan awm mek a, kan thiante chung lamah khian rawn lut thla tur tam tak an la awm a. Keini a hnuai atang hian ti hian kan lo nghak phawt ang a, helai atang hian a hnuai lamah khuan kan lut thla zel dawn a. Kan awmna thlang lawk pawh hi Lengkir a ni thla nghal mai a, tichuan a hnuaiah huan tui tlem a zuk hmuh theih a, a chep em em tawh a, mihring puitling leng tawk tawkin tah huan kan inzep phei nghal mai dawn a ni. A rawn chhuk thla zel a, a then chuan zei khawp mai e, tunah hian Moses-a a rawn chhuk thla chiah a ni, ni hi ti thang khawp mai a, keini speed ang chu ni miah lo mai, a rawn ri thla puat puat mai a ni. Tichuan, thian tam tak khilaiah khian la rawn chhuk thla tur an awm a, hemi hrui hmang hian kan inkhai thla fai vek phawt dawn a ni. Hei hei tunah hian puk chhawr dawh khatna kan awm tawh a, a puk hi caving terms ah chuanin bouldering cave an ti a, chhan chu a chungah hian boulder a awm teuh mai a, khatiang ina ih a chunga boulder a awm hnan ang chi khatiang caves ang kha a ni ta, tin ih tectonic caves an ti a, tectonic movement avanga ih puk insiam hei tin an en ila helai bang leh bang khatiang a che atanga puk insiam a chungah lung a rawn inhnawh khat leh ta khatianga puk lo awm ang kha tiang puk chu a ni ta, ih a technical khawp mai a heng cave hi ih vertical drop a tam em em a khung lai thla te pawh hei lengkir kan tih ang chi kha. A tam em em a, overhang an tia, free pitch an tia, ih overhang chu ih ka rappelling an ti tawh lo a, free pitch an tia caving bikah chuan rah chhan awm lo a han uai thlak vang vang ngai te, khatiang te kha a awm tawh avangin ih Mizoram a puk kan neih chuan technical pawl a ni he puk hi chu. Hei a bang hi a sang khawp mai, tuna kan uai thlakna ringawt hi feet 30 deuh thaw chu ni mai awm e, chutiang a sang atang chuan tunah hian kan uai thla a, helai hi chu dai ruih tawh mai a, tichuan Helai kan awmna atang hian khuti lai eng nge National Highway kawngpui sir a puk kawngka thleng khan feet 577 zet a thui a ni a.